Khuanu Fahrin, Pasaltha Chhuanvawra leh Keimingi thihna chauh lo chuan bungriatna Sihhuai lal do tawn ka ni. Kan Lalpa min tirh angin Khuanu Fahrin kan zawng mek a ni, a ti ta a. Pasaltha Darkhuma chuan enge awmzia han sawi fiah teh, a ti a. A ngaih a tha vak lo a ni. Bawnga ti ila Sihhuai lal do tawna chu a ngawi deuh a. Darkhuma chuan a han vaw leh hrep a, Min vaw tawh suh, ka sawi dawn alawm a tih chuan Pasaltha Darkhuma chuan, A nih, a awmzia leh eng chen nge in zawn tawh? a ti a. Sihhuai lal do tawna chu a ngawi vang vang a, Kan Lalpa thu angin tunah van indona a thleng mek a, chutah chuan hnehna kan chang thuai dawn a. Mahse hrilh lawkna a lo thleng vat a, van lama hotu ber Pu Vanan leiah fapa a nei a, chu mi chuan thim thuneihna zawng zawng a la rawn hmeh ang. Chu mi chu mi chak tak a ni ang a, amah ang reng an chhuak leh tawh lo vang. Mahse chu mi chu thlasik tum 12 a tlin hunah chiah chu thil tih theihna chu hlan a ni ang tih a ni a. Chuvang chuan chumi ni thei awm chu zawng chhuak a, Tihlum turin huai mi zawng zawng tan thu a chhuah a, a tihlum thei hnenah chuan huai zawng zawng zingah lal ber nihna min hlan a tum a ni, a ti a. Pasal tha Darkhuma chuan, A nih leh engvang he pa khaw chhungah hian lut nge i nih? a ti a. A chhan vak pawh a awm lo. Kei hi kha ruang in rawn chhatna thlang daih sihpui kha in hria ang a, Khalai huai lal kha ka ni ve a, khatia inkhaw tlangval tuina rawn len kan hmuh khan khaw chhunga kan luh ve theihna a ni tih hriain khatiang thil kha a thleng ta a ni. Ka hriatah chuan tumah hrilh lawkna a naupang kha kan hre lo. A awm tak tak pawh an ring lo, a ti ta a. Pasal tha Darkhuma chu a thaw huai mai. Ani chuan hei a tlai tawh, haw kan duh. Tunah hian bawnga kha chhuahsan nghal rawh, a ti a. Khu a thim lek lek tawh a, thli lah chu a la thaw vuk vuk a. Pasal tha dar khunga te inbiakna pawh chu mumalin an hre tawh lo. An lo ngaihven viau lem lo bawk a. Haw vat vat chiah chu an rilru a awm a ni. Sihuai lal do tawna chuan, I hrui hi i laksawn loh chuan ka tal chhuak thei lo. Min phel la, he taksa hi ka chhuahsan vang vang ang tih ka tiam che, a ti a. Pasal tha Darkhuma chuan, Engtin nge ka rin ngam thei ang che, a lo ti a. Siahuai lal do tawn hi mahni thu tiam a ding ngam lo tur khawp a dawih zep ka ni lo. Hetia hriawm tur reng hi ka chak lo e, a ti a. Darkhuma chuan dawt a sawi dawn lo tih hriain a phelh ta a. Chu veleh bawnga ka atang chuan thli dum hi a chhuak a, a mu zai ta nghal a. Chu thli dum pawh chu tham ralin an thlang lam pan bawk chuan a tleh thla hum hum a. Tichuan Pasaltha Darkhuma chuan, Hlauh tur a awm tawh lo ve, kal kan siam mai dawn em ni? a ti a. Val upa chuan, Pasaltha i hnung ka zui ve ta zauh zauh a, eng mi nge maw i nih chiah le? Engtin nge kha tulum khan kha mak pazang kang hlui ber kher kha a hlau dawn tih i hriat theih mai le? a rawn ti a. Pasaltha Darkhuma chuan, Val upa chu e khai, khaia mai thin chu Nang ai ka ropui bikna a awm reng hleinem. Hmanah kan naupan laiin kha hrui khan min phuar a, ka thak neuh neuh a, chu chu ka rilrua lo lang zawkin hrehawm a tih ve ka ring ngawt alawm mawle. Kha, nuam chu a lo ti lo nasa a nih kha, tiin an nui sak a, an hlauhna a kiam ve hret hret a. Tlangval ho pawh an ruang zawn chu zawn lo bik ni hlauin an inchhawk chhen tawh mai. Val upa lah chuan sawi nuam a ti leh tan der tawh a. Pasal tha dar khuma chuan, Naupan lai thu mai mai innghah nan kan hmang a nia, tiin a nui vur vur a. Tichuan kawtchhuah an thleng der a. Rual zawhna e tilo chuan an nui leh dar dar thin. Bung tlangval upa zet zawng a bulah hian a tum rei theih meuh lo a ni e. Pasal tha dar khuma chuan Zualko pawh kan tir hman ta si lo va, chawl lawk mai ang u. Zualko han intir ila kan lo nghak deuh mai dawn nia an ti a. Bunga bawk chuan keimah ka lo kal ange a lo ti vat a. Zualko tur chuan a kal ta a. Pasal tha Darkhuma chuan kha Bunga zet kha zawng Bungtlang pasal tha a la nih ngei ka ring e. A hun tawn a a mitmeng zam eih lo kha i lo hmu em? tiin val upa chu a melh zauh a. Lo hmu lem nang, kei hi thil hi ka lo chik viau hleinem. Mahse he Bunga hi chu a naupan lai atanga ka hriat a nia, hlauh a nei awm reng reng ka hre lo. Thlasik tum thum liam ta pawh khan a thing lawnna ah savawm a lo awm a, savawm chu a kuah lawk a, a tlak pui tawp mai a, savawm nen chuan an intha then hlawl ni awm tak a ni. Savawm i hlauh loh pawn khatiang sang atanga tlak te chu i hlau lo a mi tih a ka zawh pawhin eng nge hlauh tur awm? Kei aiin a rit zawk a, A hnuai zawkah a tang ngei ngei dawn tho alawm a lo ti sam et mai a. Tlangval mak tak a ni asin. Tlawm lah hi a han ngai em em khawp a a tih chuan a mak maw? Dawt a phuah belh leh dawn, Pasal tha Darkhuma chuan nui chungin a lo ti a. Pasal tha Darkhuma leh Val Upa Liangkhaia te hi an inkawp deuh chawt a. An inngaihna em em tawh a ni. Val upa pawh chuan nui vur vur chungin tum khat pawh khual khuaa kan zin dun a, hmeithai inah kan thleng alawm. Bunga nang tlawmngaiah hun tha min pek dan i thiam em ang chu maw? Kan ti a, kan kalna kha pawi khua a ni ta in ka hria. Zantir teah Bunga pek chu a chhuak nulh a, pawi hmeithai hmel tha zet nen chuan Kan pahnih chauhin eng emaw kan tih tak pawh ka hre leh tawh lo a han tih chu tlangval pahnih chuan Bunga nen hian in la zin dun lo aw a rawn ti khauh a, val upa lah duai duh hek lo. Khaih khaih, a tu ka han tho chu zan lam ka lo am deuh nge ni, Khua a lo var ut tawh mai a, pawna kan chhuak chu luhka pui bul setah chuan kan pu ngapek chu a lo mu chu niin a tih chuan a dawt sui ngaithla thang tlangval ho chu an lo ni ham ham a. Tichuan zualko te a lo let hnu chuan inzawn hawngin a tukah chuan an inphung fel a. Pasalṭha Darkhuma pawh chuan Chhuanvawra chu uluk leh zual enkawl a ngai dawn tih chu a ngaihtuahna ah chuan a lut ngut ngut a. Engtin nge thlasik tum sawm zet la awm chu ka pal tlangpui thei ang tih chu a ngaihtuah a ni. Saithani ve thung chuan a hmangaih bia thu hlan dan tur mawlh chu a ngaihtuah a. Pasalṭha Darkhuma chu remchang a hmuh ve leh eng pawh huam a hrilh tawp chu a tum ta a. A tu zingah chuan Pasalṭha Darkhuma chu a fehna ah chuan zui a tum leh ta a. Sawi lawk tawh loin Pasalṭha Darkhuma feh kal a hmuh chuan a zui ve ta ngawt a. Pasalṭha Darkhuma tan hnial chi a ni tawh hek lo. An lo an thlen chuan pangngai deuh chuan an titi dun a. Hmangaih bia thu lam zawng a la rem mawlh rih lo a ni e. Tichuan hlo thlo a an han bun ngar ngar hnu chuan pasal tha dar khuma chuan chawlh a rawt a, Lal fanu chutia chhawr hrep chu nuam a ti lo a ni. A thlai hawn tur chi hrang hrang chu lak sakin a tel fel sak mawlh mawlh a. Chutia haw tuma an intin tuah lai chuan Saithana chu a awih tuar a, Pasal tha Darkhuma chuan ngati nge? tiin a buaipui vat a. A han en sak a, hmeh a han tum chuan na a ti zel bawk si. Pasal tha chawl rih mai ang a ti a. Pasal tha Darkhuma chuan tih dan dang hre hek lo. Ti teh, thlam thleng chu ka paw chho phawt ang che a ti a. An inpaw ta a, Saithani chuan nuam a ti kher mai. A awm bawr vel chuan a nek lui leh salh thin a. Thlam an thlen chuan Pasalṭha Darkhuma chuan nuam a ti tawh lo kher mai. Saithani khei ah khan na awm a awmin a hre si lo. A na der tih dawnin a nat der chhan tur a hre si lo. Tichuan an han thu ren rawn a, Saithani chuan aw han thian kharh kharhin Pasalṭha Darkhuma chu a duh ṭhin zia leh a hmangaih thu te, amah hmu lo a rei awm har a tih thu te chu a hrilh ta vek a. Pasalṭha Darkhuma chuan nupui nei lai ka nih hi Saithan a tih chuan, Ni lo, Thudik engkim U Sangpuiin min hrilh vek tawh, tlangval ngei i la ni tih ka hria a lo ti leh a. Saithan i fel a, i hmel tha bawk a. Mahse i la naupang a em a nih kha, nakinah min la duh lo vat mai ang an ti leh a. Saithani chuan ka naupang tawh lo, puitling ka ni tawh. Ka hmangaihna che hi naupang at vang chu ni lo asin. I duh chuan i fiah thei ang tih leh a puan bih lak thlak chu a rual ta mai. Dik tak chuan Saithani hmeichhia ah chuan a tluk an vang ngawt ang tih tura hmeltha leh hleithlingin chutia a din chilh meuh chuan pasal tha dar kum pawn insum har a ti hle mai. Saithani chuan rawn panin, U dar, i ta chiah. Tikhan bung riatna a lo zo leh ta a, bung kuahna kan lo nghak leh theuh dawn nia.